Khovela hian inni na hi tununa po thilpui mo takani a mi pahni pum khata siam tu ani awang hian thil hlu tak le mak tak ani ome mi chiatina an thil chak ber zinga pakhat chu an hmangaih tak ti nena ani nei nia korfual war moi tak an ha khun tur ani nge yang Mahse in hmangaih ang taka inni na tam tak zinga hian atop dan ero lung chiat thlak takte a om thina thon thungai nom tak tur so then khatan chuan an chia ang main alo chang thin ani tunchuma kan khis ngei thla khau tur po hi thon thungai nom tak ani thina Mahse in phatsan na awanga ra thalo tak chok chan chi ni in Somerset England na thil thleng chungchang ani a Somerset hi England chimlama omni in mun nuam le theng thonwam tak khwalzin te hi em thin tu ani baka man lai kul moi tak tak te omin chung chuan mi ti mit ati tlei hle a helai mun hi King Arthur Royal na mun thin ani nge September ni som pahni kumsang ni som pahni zing ani a boruak chu ni dang ang bok chuan anuam hle a Orlando chu gas station na an tho tur ang atho zo to awangin in lama ama ngak hlel e mem tu anu puile afa party omna pantorin akar chuan konglun lo taka chuan tlanin konglaka amuthluk mai lo nan ring takin hla angai thlapa boka amai ro chu anin lampana atlan se lai chuan amma a mi khuzam che chu a muta thut mai chu vele aspi ti sangin mi khom na lam chu apan ngala chulai mun awa thlen chuan engwanga mi khu chu lo chuak nge ani ti chu mu thein kar chu akang lo ni a Mahse akan na sat em awangin Orlando chuan a hnei lok thei lo thung ti chuan arang thei ang bira kang thal tu te chu bia in minute li hnu loka chuan an lo thleng ngala chumi hnu chuan police po lo thleng ve ngalin kar dang te po chuan thil thlen na hmun tlan pia lo chuan enge thleng ti hria tumin an chol ve zela Mahse jinglam ani awangin mi an tam lu tuk lo ti chuan kang thal tu ten a thei ang anga kar kang hlwa an thal mi zo chuan kar chu en dik ngal ani a chu kar kang cheto tak chunga chuan mishing ruang ni nge hria thei tur an hmu tatlak mai chuta ruang an hmu ta ka wang chuan chulai hmun vel po chu police chuan an en fiak ngal vata Mahse kar kang lai chu mita hmu tu an om lo awangin engwanga kar chu kangi ani ti chu zona om ngal ani ta ani amai ro chu police chuan kar chu endik Mahse engma thil rin hel om le chu kara ruang om chu tungi ani ti hria theina tur thil engma hmu an nei lawa hei wang hian kar chu endik nei tura forensic laboratory a chuan da ni in kar chunga ruang chu tungi ani a kar chu engwanga ka nge tu ta nge ti pal thil thu nge a phena thil in phum rap thlak taka om zok ti she turin police chuan an hma a thil om anga piang chu chui chiana ani ta zela chu mai ba ka police chuan mi bo report om le om lo chu an in boka chuti lai chuan forensic expert chuan ruang an hmu chu kumsom hni pathum chau upa Catherine Willsbury ani thu an hret hlo mai tin khamini achunga thil rap thlak tak a thlen ni khan a pasal Rafael Nowa ka chuan anupui bo thu report a thelu talo ni a chuta a soidan chuan Nowa ka chuan ani in chu jingdar nga li achan vela na thok tura chwasanin chuti lai chuan anupui Catherine chu tui takin annu pakhuma chuan alamu a annu pa hi company in anga thok dun Mahse Nowa ka na tho hun ero anupui Catherine aya darkar nia a ma zo ka wangin a chwasan ta kha ni a amai ro chu tlailam alo ni chuan ni danga Catherine lo thlen hun om bela amel hmu tur om tak lo awangin Nowa ka chuan makati hle a kol tum thin Mahse Catherine chuan kola chu achang thei der bok si lo ti chuan anin lama chuan Catherine chen chang hre tur chuan a let li a Mahse Catherine chu hmu tur om lo awangin amang ang chuan Catherine chung da chu abita ngala amai ro chu anni po chuan Catherine chen chang reng chu an hre si lo chutiang ani awang chuan Nowa ka chuan Catherine bo thu chu a report ta alo ni Catherine Willsbury hi kumsang khasakwa somret pakwa a Phil Willsbury le Jane Willsbury ti inkara an fanu no pang sok ni turin UK alo pianga atit lai atang renga me chidum tak ni in mani injing tok tak thin mi ani a ti chuan kumsang ni som ni puilai khan Catherine chuan anuna mi padu tak tongin chu nge chu tuna apasal Rafael Nowa ka hini in kumsom thum pakhat mi pasang thatak pian in thlezai mai hi ani a
atira ka thirini chuan avoi khat hmuna atangin adu ema amit ring ala son thei to lo rafila chuan a hriat mi lovin ka thirini thinlung chu alo ruk sak ring ti na ni chu chuti line rafil nova ka chu polen mi ni in fapa pakhat nei to Mahse anu puinian anlo in chen to thunga anun masa shom tak chu kalsan turin UK a hian ka thirini nen anin ton ma kumli liam ta atang kha nun thar thazok beisein a in beng belta a ti chuan ka thirini nen hian veikam cleaner siam na company a thok do ni in an company ho chhun chu eina an pani hian in tongin anin mama sabera chumi chu zanja romantic takin a chhun somta ani hetia anin sui tak no hian nova ka chuan abial no ka thirini laka a thei tokin a hmangai na chu alantir thina chuti line ka thirini po in nova ka angmi pathatak mai atona wang chuan mi chidang zongsong a in van nei ein ti hle a pangpar moi tak tak te chu an anniversary kherlawa po ka thirini chuan ami pa hmangai em nova ka hne na changin tum engi moza adong fowa chu mai ba ka movies te endun thinin hadam torle inti thoveng tora mun sang sanga te kaldonin anin hmangai na chuan khoi mun po a thleng thei ati thei ome tin nova ka chuan anun hlui shom ti taka apal tlang zawzai chu ka thirini hne na chuan soi thinin ka thirini po chuan chu tiang zawzai pal tlang tu abel pa du tak nova ka chu a khongai thin hle a hei wang hian ka thirini chuan nun thazok pek ngei atumba ka aphak ang tokin nova ka chu ti lo matum thina chu mai ni lovin ka thirini chuan nova ka thil soi zongsong chu abo bang om lovin oi sak thlap zel ani ber Mahse chu thudik vek alo ni rengem ti she torin ka thirini chuan engma nova ka nun hlui chu chuikir sak atum lem lova a chan chu mi nun shom tak theile theilawa alo pal chwa to hai kir sak chu a fiar lo ati wang ani ma na ti chuan rei po anin ngei zon ma in ka thirini chuan nova ka chu pasalah ta na adu awangin achung te hne na po rei lo tia in hmel sha tir ta a achung te po chuan chu tia an fanu berin adu awang chuan nova ka chu an lom thiamin alandana chuan nova ka chu soisel bo ani renga chuti lain ka thirini chung te hmuwa po nova ka chuan an fanu angai sak zele a hmangai zia chu ati lan fo wangin ka thirini chung te po chuan nova ka chunga rinna an hna thel to ani bera chutiang chuan anin hmangai na zin kong chu atluangin thil zongsong chu akal dik vek emoti turin a oma ti chuan rei lo tia in hmangai na na chu chungkwa du taknin turin in nei an tumta ani kumsang ni som pakhat khan ka thirini chu Baspa University atanga graduate in hemi nu lokhian wani thla takin na po a munghal mai boka an chungkwa an har se lo bok nen chung a tho chwa sumte chu ama pola a hman ba ka a khol zel boka tin an ha thona chuan thanim angain atui a hi wang hian hotu te du sakna po changfawin akuwa tla chu harsa lo emo engpo ni se hlen chwa zel du mi ani a chu mai ba ka engtiklai po in a hmela chuan nui hmel du tak mai hmu tur a om renga wangin le me channel tak ani awang hian mi pamit po ala thei fuwa sumde chwa thiam si nen sum po anga ve ta viau maya ti chuan abel pa ne na in nei du na an nei nu chuan an pahni a hlim taka an che na tur uilu waya in thatak an leta a heti la hian anin kara chuan angai te ang bokin boina lian tham soi tur chu a om lo zel ba ka anin enkol tur sumpo an nga hle a tin in le lo thatak din to bokin na an nei ve bok nen anin hmangai na ti then thei tur khop boina an ma chhon ngai lo ani ber Mahse thil thlen dan chu thok le khata adang lam don tatlat mai September ni som pahni kumsang ni som pahni ani a ka thirini tinu pachunga chuan soimai aya siak lo thil dom lo tak a thlengta ani kha ka thirini me chedom tak mai chu leinat om takin kar chunga kangral mai tura kalsan ni in kha thil dom lo zet thleng awang khan nopui pasal nei to te an thlabar pha hle ani ti a hun lai khan soi atam hle a kha pui khoina thlen la ya nu chui tu ten an chui chwa hi kan chana inda ta ila atwar tu tan an atur zia hi tlem chuan kan hre thiam ve ma na hetia nu an chuina hian investigator de chuan ke thirini le nova ka inkar chu alang lo rama a hri om tur zia hre chhuakin chuta chuan ke thirini phone a thalak pa ngai lo tak tak chu an hmu chhuak ta cheu alo ni a chu mai ba ka tu ti hriat lo hne na tangin le khathon mak tak tak alo dong thin bok ani ti chuan film khur le ngun taka nu chuina an nei zel nu chuan eng emo chu hai chhuani te zelin rin hel tur po an hre thei ta hlo mai heta investigator thiam rwal ten ke thirini rong taka a thina chungchanga an rin hel ber chu ke thirini hmangai ber
Rafael Novaka a pasal ni mai tur chu ani tlat mai le hetia anrin hel na chan chu Novaka phone an en fiana a Novaka le mi che pakhat in biak na mu chuakin an chui zel no chuan Novaka ngai zong ani ti an heta boka heta meichhe hi ana ini en an pahnia anin biak na an in let le nu hian phatrol lawin kathiri ni thina chuan in nam hnoina an nei nge ni ti an heta tlat mai heta hian kathiri ni sum le pai chungchang ti le a life insurance chungchang te chu voi doi lo an lo sei don thin alo ni ya chuan police chuan ana e kumsom thum pahni a upa chanchin chu an chinglet na sata hle a chuda chuan kathiri ni phone a message lo thun thin tu le lekha lo thun thin do chu ama anai vek chu alo ni rek mai chu mai baka kathiri ni thina rin hlel ani na chu surveillance camera in thil thlen dan ma loka ana ile apatian gas station a petrol tam tham tak an lak wang ani pakhata he wang hian police chuan ana ile apatia chu an rin helna adik ngei theinan evidence chu dap tamol molin atopa topa an mutareng boka chu mai ni lavin puitling website a anai thalak te chu mu ani le zela heta a thedar tu number po hi ana ita alawni le zel bok nen nu chuina chu reilote a atop mai don ang ta hle a amai ro chu nova kali anai te kathiri ni thina rin helber ani ti an shat nu chuan thil ti swal tu anin pu ton ta zak zaka hei hian thil ti swal tu ngei ani ti chu ati chiang hle ani khamini kathiri ni chunga thil pui tak thlen ni jingdar nga le mini som pasari khan tu ti shat lo hne na tangin kathiri ni chuan in mu pui tur a som na adonga heta hian kathiri ni chuan a pasal hwal du tak shil lawa amut kor ne na chuak anga lan tir chu poi khoi tu ten an tum dan ani me hle a Mahse kathiri ni chuan pona a chwa don reng rengin thomna pa ngai lo le taksalang tam thei kor a inbel ngai lo thung ti chuan an chui zel na chuan kathiri ni lukham chu abo ni ti an shele boka Mahse alukham case ero chu suk fai thlapin thomna da na alo umrang si heng thil sang sang ti awang hian nova kale aru ka bial nu ana e chuan engma ti thei an nei to lawani ti chu an che chiang hle a atopa topa kotin an chung tho angai to don tho shetir ni in chal chu reilote a chan ngal ani ta boka alan dan chuan du amna le isik na awangin thil thleng tur zong zong chu ruaman sa vek ani nge ani ti chu shet ni in nova ka bial nu pakhat zok anai hian nova ka nu pui hlui po voi tam alo ti boi to a chu mai ba ka an fopa en kol na tur sumpo pe ka phal ngai lo ani ti chal nei nu hian nova ka nu pui hlui chuan a sui chhuak nge nge ti chuan thil thlen na hmuna kha nova ka chu amin mi re lai tak ani awang khan kathiri ni chunga wan doi na thlen tir kha har sa lo hle a kang mai na satak ati chuan nuwa abial nu pakhat zok anai omna to tan lam apan ani ti in nu chuina a an khai pa ber chuan asoya ti chuan chal ni la hian nova ka chuan a thil ti ni lo angin seima se nu chui tu ten fin fiana ani thatok ema wang chuan thiam lo chandir ani ta tho thowa chu mai ba ka poi khoi tu te hian trail an ne chung hian anin thiam lo na thu emo an mela engma an lan tir mi alwa ti chuan an poi khoi na rap thlak taka wangin kumsom thum pahni chung lung ina tang tura an chung thu rel sak ani ta ani Catherine Wilsbury chunga thil thleng hi ti pal thil tho ni lawa ri tak chunga ro man lok na ani awang hian Catherine chungtiril ru chu ana hle a an fanu pui sei lo rong taka tha tu ten an phu tok shemna an hmu nge wang hian ko chunga po an lol hle nge nge ole mangai na hi tunu na po thil hlu tak ani a hlut ema wangin film khor po angai thin hle ani min mangai ang taka lang tam tak zinga hian kan chiat na du to po anam ngei thina chu wang chuan ngai thatu te film khur takin kan nu na hlu tak chan nan i om je lang o